Manchester United manager Ruben Amorim hian beise angin United ache thatpui hlei thei lova hetiang kara hian hun an mamo thute system mil tur player an zon mek thute soin adu dana khel thei tura team asiam rem mek thute soi towa ma se mitam tak beise a in siam rem nan hun amamo tama che thalutuk lo ma se ngai na thiam thei tur nia alan lain che thalutuk lo pia lam dai result anei puya ache chet pui le lutuk ber hian ama rin na nga thin tu tam tak rin na ati der thong mek ani tunhaya Amorim hian BBC Sport in an komna ti hian soin kan tumber chu English Premier League a champion ani tuna ero tlomna match kan nei tam hleya ma se kan tumber chu English Premier League a champion ani reng thau chumi thleng tur chuan engchena reinge hun kan mamo ang ka hrelowa tum ero mumal tak kan neya chu wangin engpo ni sela kan tumram thlen tumin kan chun zom zelang ati ani Manchester United legend Wayne Rooney hian Amorim athil soidan vel tele a in siam rem hlei theilo te hi a hel hleya ti hian soin tuna an din mun enin English Premier League champion chungchang asoi hi amol thak le in ka hria an din mun atang hi chuan champion hi a hlalutuk ma ani hian hun amamo don ti ka hria ma se chu tiang reng tur chu ani bi ngot lo he hmuna alo lu atang khan ma sona pachuak ngei tura beise ani tuna league champion chungchang lo soi te chu an el phak ve tak tak don em ni chu wangin tuna an mabak jok chu tebula ata tol dewa ma son zelani ati Rooney hian a club hlui Manchester United hi champion mai tura chuan ada lo ti achiang hle Amorim hian Rooney tongkam a hriat hnuwa ti hian soin English Premier League a champion hi kan tumani tuna kan din mun ero ka hria mi zong zong in engkim an hria keipo hian ka in khel zo lim khan pandit na ka thoka kha din mun atang kha chuan a ol sam hle keini hi chuan he klapina ro puina ram aton thin angkha ton le in beisein chumi clear chung chuan kan kal zela ma se tuna hi chuan din mun har sa taka kan omani kamol lova chuwang chuan heta omin kumsom limi ni in Manchester United ka kai hruai ati vele sak ani Amorim hian Rooney thil soi hi apai dam vak lo ti achianga media lamin an borna sa thin sia media pressure nen Amorim a phur hi arit tial tura ngai na po alian hle result an nei thatvat lo chuan atan United kai hruai zel hi a ha thlak tial thei mai thei